Zanina kan thupui tur chu buaina chi hrang hrang chinfel dan tih thupui hmangin Pathian thu zirho kan tum dawn a ni. Pathian hnenah puihna dilin tawngtaina tawite kan hmang leh ang e. Lalpa chungnung ber nang min hmangaitu zaninah i khawngaihna te kan la chang zel a, mi hei zat mai i biakbuk thianghlimah min hip khawm leh avangin Kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. Nangin min hip khawm ta sa sa chu Lalpa, zanah hian nang kan zirtirtu, kan speaker ah lo tang leh tur che in i khawngaihna ka rawn dil a che. Kan thu zir tur te a mal tin nangin mal min sawm la, bul min tan sak tawng a, a tawp thleng a, i thlarau ang khata min pawl a, Pentecost nia thlarau thianghlim ngei mai, Tawng chi hrang hrang hriat fiah theihna kha kan za chunga lo thlen tir tur che in Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Buaina chi hrang hrang chinfel dan zanah hian zir chhuah kan tum dawn a ni. Joba bunga chang ruk atanga chang sarih zo hei kan chang innghahna tur a ni. Tuarna hi vaivut ata lo chhuak a ni lo va, buaina pawh hi lei atanga lo chhuak a ni hek lo. Buai turin mihring a lo piang a ni zawk. Meisi chung lamah a chhoh angin buai turin mihring a lo piang a ni zawk. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Mihring hi kan lo pian hian buai turin kan lo piang a. Sual a tlu tawh kan nih tlat avangin chutah chuan buai dan chi hnih a awm dawn a. A pakhatnaah chuan khawvel thil buai a buaiin kan awm dawn a, khawvel thil buaipui kan awm dawn a. A pahnihnaah chuan Pathian thu buaia buai kan awm bawk dawn a ni. Neutral awm thei lo. Pathian thu i buai loh chuan khawvela i buai dawn a, khawi zawng hi kan thlan tak ang. Pathian thu i buaipui loh chuan khawvel thilah khan i buai dawn tho tho a, buai turin kan lo piang a ni. Chuvang chuan tumah vui thei kan ni lo va, keini enga ti em em nge kan tluan loh lo ti suh, buai tura piang kan ni. A pawimawh ber chu buaina kan tawh hi paltlang thei turin Lalpa chakna min pe rawh, min pui rawh tih hi a tawk zawk a ni. Buaina Lalpa min laksak rawh tih hi chu a sawt lem lo. Chuai chuan Lalpa buaina hi ching fel thei turin, tuar chhuak thei turin min pui rawh tih hi tawngtai ila a fuh ber zawk. A chhan chu Bible ah buai turin kan lo piang a ti tlat mai a ni. Eng mi hausa i nih leh in buaina kha lian tel tel ang a, mi rethei chu kan buaina kha tlem in a te deuh ang a, chu chu a ni mai. Chuvang chuan hausak vak pawh hi it lutuk duh suh u. Hausa hi an buai telh telh a nia. Tahan a mi hausa pawh saw mu lei thei lo in tam khawp mai a. Khum dup nuam deuh a an awm a, an mu lei thei miah lo a. Aaa dap chhe tak karah pawh tui deuhin kan mu leh lawi bawk sia. Chuvang chuanin aa tumah kan va insawi chhan ni lovin buai turin kan piang kan tih kha maw. Marawhchu. Mi a ropui poh leh a buai a ni mai. Kan man thiam em? Speaker ka ka nih hma ah chuan speaker puitling ka nih tawh nan ka buai dan hi a nasa lutuk. Tak tak a sawi chuan thu sawi chauh a ni lo ania. Ka hah ru ve lutuk tak tak a sawi chuan. Engtin nge in mamawh tih kha ka buai em em mai a ni. Ka fiamthu miah lo, ka buai zia chu a rukin ka buai khitah khian ka awm nan. In lo inkhawm loh dawn a ka hriat chuan ka buai bawk si. Chuvang chuan mi pakhat kan nih chuan kan buai zel dawn, buaina nasa tak a lo thleng dawn a. Chu chu engtinge kan chinfel ang tih kha ni kan sawi tur ni. Buaina kan chunga lo thleng hi keimahni insiam chawp hi a tam zawk a. Tihian thufing ziaktu chuan a lo ziak a, Mi chungah tawngkam tha i hman apiangin Hei tah chuan KS ka lo tih a min lo hrethiam ula e RS tih tur zawk tak a ni tawh aw. Cheng sangkhat dawng ta ang ni la, tawngkam tha lo i hman apiangin cheng zanga mi pe chhuak ta ni la, mi hausa i ni thei engem? Heti a ni. Ni tur zawng ka ban an phar dawn chin teh u. Tawngkam tha ka hman apiangin cheng sangkhat ka dawng dawn a, tawngkam tha lo ka hman apiangin cheng zanga ka sem chhuak dawn a, mi hausa ka ni ngei ngei ang tih zawng ban an phar dawn teh u. A har deuh fu mai thei ni tawh. Awle hausa tur tam tak chu in awm tho in ka hria. Tam tak chu tawng loh tur kan tawng a, sawi loh tur kan sawi vang hian buaina keimahni kan insiam chawp thin a ni. Chuvang chuan kan lei hi kan veng that a ngai a, hemi lei te hi maw. Dorki kha chuan zawlneiin tin nge sawi tih chuan a lei aiin enge rang a tih kha a kut a rang zawk. A thih pawh khanin meithai mah ni se a ropui hle ni engvang nge a puan thuina khan mi a tanpui thin a. Thawmhnaw hak tur nei lo a thui a tanpui a, a lei ai khan a kut a rang zawk tlat. Keini chu mi tanpui aiin mi sawisel kan rang zawk a. Kan awm khawm let let a, a haw hmasa sai kan rel nghek zel mai a. In ni ve thin em? Mi pahnih pathum vel hi khan an awm khawm a, tah chuan a haw hmasa sai kan rel nghal vak zel mai a. Vawi leh khatah kan rel nghal bik lo, a chungchang tha kan sawi kan sawi a tiraw, a tawpah kan rel leh tho tho. Chuvang chuan kan lei hi kan ven fimkhur a ngai a. Tinei ram buaiah kan awm ve ve a, buaina chinfel dan hi ti hian ziaktu chuan a lo ziak a. Kut dawhin zalenna hi a hmuh theih loh, tharum hlawh, tharuma hlawh chhuah a ngai a ni, a man chu thisen a ni, a ti. Ram buaina pawh chingfel tur chuan a man hi thisen a ngai a. Thisen hi luang tam tawh sin, keini ramah hian maw? Nangni aiin hei a hmunah ka lo kal chil a, kan ram kan buai zawk. Nangni aiin kan buai zawk tlat. Kei chu zan tin i silai ri kan hriat loh chuan kan mut a tui tawh lo va. Nangni chu silai ri pawh i khan la hre pha miah a lo va. Khaw chhungah a inkap leh dawt thin a. Thisen i luang nasa em em mai ni. Kan sawi duh chu ram zalen tur chuan thisen chhuah a ngai. Chutiang bawk chuan thlarau lama kan buaina pawh hi thi leh thau pawla theih tawpa kan fight a hun tawh a ni. Kohhran hi kan mu thlu rei tawh lutuk a, tiraw? Setana chuan kohhran hi chawlawl chhung zawng a hei i tuna kan awm pangngai kan lungawi chhung zawng chuan Setana hi chet a tum lo re re. Tuna inawm anga inkhawm a, pawt lak han siam a, piang thar ta viau ngai in ngei angin chuan Satan a che dawn lo. Kan danglam hunah chauh, danglam kan tum hunah chauh Satan a che dawn. Chuvang chuan Satan a thik tham khawp hian kan chet a hun ve ta. Awle pakhatna chuan buaina chinfel dan tha ber mai chu Tih nawn tawh loh hi buaina chil felna atana tha ber a ni. Mihring kan nia, sual a tlu vek thei kan nia, thil tisual palh vek thei kan nia. Chuta chinfel dan tha ber chu tih nawn tawh loh hi a ni. Ka thil tih kha that loh chuan ti nawn tawh lo ila buaina chinfel dan tha ber a ni. Chu chu Isuan heti hian min zirtir a, John-a bungriat chang sawm pakhatah, Tin ani chuan, Lalpa, tuman mi chantir lo ve, a ti a. Tin Isuan, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh, a ti. He nu hi khawngaihthlak awm tak a nia, a ui re lai tak an man a, thi ngei ngei tur a ni. Mahse Pathian chuan thih ngei ngeina tur buaina pawh hi chinfel dan kawng tam tak a hria a ni. Hallelujah. Lalpa he ka buaina hi min pui rawh i tih phawt chuan a kut chak a lo lang ngei ngei ang. He nu hian thi tawh tur a ni tih a inhre chiang lutuk. Mi tam takin denghlum ngam lovin an tlan a, pakhat te tein Isua khan denghlum tur a ni a. Deng su ti reng reng lo Isua khan a ui re tlat alawm. Amah erawh chu misual te Lalpan hun tha min pe lovin kan nun a lak a phal lo. Hallelujah. Chuvang chuan Isua khan hun tha a han pe a. He nu hian ui re leh vaih se chuan a thi ngei ngei tawh dawn a ni. Mahse kal la tisual leh tawh suh a ti a. He nu hian a tisual leh tawh lo va, aw, a buaina thih ngei ngeina tur chu a pumpelh ta a ni. Hallelujah! Tuna i buaina kha chu thih ngei ngeina tur pawh nih ka ring chiah lo a. Sual kan puan hian buaina chinfelna atana tha ber a ni a, ti hian a ti. Thufingte bungreh chang 13 ah. Bawhchhena zeptu chu a hmui ngil lovang a, zep lova inpuang a hawisantu chuan zah ngaihna a hmu ang. Hallelujah. A van ropui em! Zep lova inpuang a hawisantu chuan zah ngaihna a hmu ang. Pathianin i sualna puang rawh, zep miah suh. I mihringpui hnenah ngaihdam dilna tur awm chuan dil rawh. Pathian a huat ber chu pulpit tlanga thu sawi ve reng si a mahni rawngbawlpui te inrem theihna thu sawi mai theih min ngaidam rawh ka tihsual a ni tih theih mai sawi duh lo ho hi an rawngbawlna Lalpan a pawmsak thei lo. A theih loh bur. Chuvang chuan he kohhranah pawh tawngka nge ngaihdam dilna tur in neih chuan in dil rawh u. Chutianga in dil loh chuan Lalpan in rawngbawlna a pawm ngai lo ang. A ziak a awm a, ka lo dah lo a pawi khawp mai. Chatuan ngah fak an lo chhiar ro in hmuh ang. Awle pahnihnaah chuan buaina hi chi hrang hrang a awm a, a bik takin nupa kar buaina hi Kan sawi tam dawn zainah chuan ringlo mi neih hi nupa kara buaina thlentu a ni a. Hei nula te u, tlangval te u, in lo dai ve palang tih ka hlau a ni. Ringlo mi neih hi nupa kara buaina thlentu a ni a. Chhiar ang aw, Pathian mite chuan rah phal loh lei chu an rap tur a ni lo. Pathianin ringtute leh ringlo mite inneih hi a khap tlat a. Mahse, mi thinlung sakte chuan an duhzawng u Pathian remtih loh zawng tak an nei thin. He mi vangin hmeichhia leh mipa tam tak chu khawvelah hian Pathian nei lo beidawngin an awm a ni. Kan kohhran chhunga thlarau lama chak tak tak thei lo hi chik chik ula, mahni rinpui nei lo hi kan ni zel. Tihian a ti lawm. A tirah zawng ring lo mi chuan an inkarah eng emaw harsatna harsatna a siam nghal mai lo. Mahse, Bible thu ngaihtuah tura phawrh a nih vel leh a rilru dik tak a lo lang ta a, Tunge ka nih hre sa? Tunge ka nih hre sa a mi nei a nih kha? Mi ti buai lo mai rawh, ringtu chuan duh taka a neih chu eng emaw tia a lawm zawng han tihsak thain a hria a, tichuan khawvel intihhlimna thil a buaipui ta thin a ni. Rinna chungchang an han phawrh chhuah vel khan, puah chiah khan, Tunge ka ni tih hre sa renga min nei a ni lo mi? Min ti buai lo mai rawh, tia duh taka an neih a nih tawh vang khan an pasal kha tihhlim tumin khawvel thil kha an tihpui thin a, a tawpah chuan sakhaw nei lovin an awm ta thin a ni. Chuvang chuan ring lo mi neih hi buaina na men lo tawhna a ni. Chu chu Samsona ngei pawh kha a mitmu an kherh chhuah a, aw mi chak Samsona kha kawpui a thlan sual avangin mualpho takin a thi ta. Buaina na men lo a tawk a ni. Chuvang chuan buaina hnuh luh i duh loh chuan ring lo mi kan rinpui aw nge hi kan nei tur a nia, ring lo mi hi kan nei tur a ni lo. Chuvang chuan he buaina hi kan pumpelh theihna turin kan fate pawh nasa takin kan zirtir tur a ni. Amaherawh chuan amaherawh chu kan neih tawh tawh chuan kan then thiang lo. Theih tawpa tan lak a ngai. Awle cham reng lo ang. Nupa kar buaina tam tak lo thleng thin hi fanau enkawl dana kan enkawl dan chungchanga Kan enkawl dan dik loh avangin kan intibuai thin. Chhiar ang aw. Engvangin nge Pathian thu awih tak tak nu leh pa karah seilian naupang te hi an sual em em thin le tih zawhna hi a awm fo mai. Nu leh pa chu evangelist, pastor, upa fel tak tak, mahse naupang sual tak tak hi kan hring thin bawk sia, engvangin ni ta ang a ti. Chhiar ang aw. A chhanna chu an chhungkaw inawp danah a hmuh theih mai ang. Chhungkaw enkawl danah nu leh pa an tangrual lo thin em alawm a ti. Pa berin fa duat a lo nei deuh a, nu berin a hauh leh an ti a. Nu berin fa duat a lo nei, pa berin a lo hauh leh a lo chhan a. In pa kha zu in pa pawh ni rawh se, in fate a zilh hau lai chuan nang zu in te te engmah lo sawi ve suh ti reng reng suh u. In pasalte zu in pawh ni rawh se, in fate thu tha a zirtir a nih phawt chuan i pa thu awih rawh. Naupang kan enkawl an kan tang rual tur a ni tih ka hmu tam asin. Rawngbawltu fasual tak tak hi chhui chhui la, an fate in an enkawlna an tang rual lo lutuk a. Naupang hian chhan hi an hre lutuk, chhantu an hre lutuk. Nu te mitmei te an hre lutuk. Pa te mitmei an hre lutuk. A tawpah chuan kan fate bawkin buaina min hnuk lut a, kan tap pur a nih hi. Chuvang chuan kan fate enkawlnaah hian kan tangrual tur a ni. Tunah pawhin kan insiam that a ngai. Lungrual tak leh thahnem ngai takin nu leh pa te chuan kawng dika an fate kaihhruaina hna an kova innghat chu an thawk dun tur a ni. Nu leh pa te chu fate enkawlna lungrual sela an ngaihdan pawh inang rawh se. Fate enkawl nan kan ngaihdan en ang tur a ni. Thil dangah a in an loh pawn fate enkawlnaah chuan kan ngaihdan hi a in ang tur a ni. Awle palina khan duh tawk leh ang. Nupa kar buaina tam tak hi sum hman dan dik loh vang a ni thin a. En ang aw, engtin nge Lalpa zawl nei chuan min zirtir? Mi tam takin an pawisa lak luh mil tawka khawsak an thiam lo. Thil awm dana zira insiam rem an thiam loh an thiam loh avangin pawisa an bat belh zauh zauh a, a tawpah an rul thei lo. An rul theih loh chuan an mang an pui leh a, hrehawm an tiin an buai phah thin a ni. Pawisa kan kan lak luh leh kan hman chhuah a inmil loh hian nupa cho ni lo chhungkaw buaina a ni. Kan chhungkaw buaina hi chik chik ila sum kan hman dan dik lo hi ni zel. En leh ang aw, nu berin a duh zawng apiang lei a tum chuan pawisa bawmin a phai phah lo thei lo. An nupuite leh an fate hau tak lutuk vang a ni fo mai. Eu nu ho kha an a deuh hlek em? Nu nih tawh hnuah pawh hnawih sen a man to to la lei tum phet. Mithmul dumna te pawh man to to la buaipui. Thla khata thawmhnaw thar nei loh hlaua phi khu chung pasal ten a thawh hre ve kur si. Nu tam tak te leh fa te hau tak avang hian chhungkaw buaina a thleng thin a ni tih. A tawpah chuan pa ber chuan tingin a hre lo a, sumdawn a tha lo te khawih ta thin a ni. Tak tak a nia. Nupui fanau te hau tak lutuk avangin sumdawn a tha lo te an khawih thin pa tam tak hian. Chuvang chuan chhungkaw buaina, nupa kara buaina hi nu te u bazar in kalin In duh zawng ka vuah i hmasa ber su aw. Nu tam tak bazar chu an bazar hmain sam piau emaw eng emaw ni kha an duh zawng an vuah i hmasa ber a. A hnuah an mamawh an lei chauh a. Bazar kan kal hian kan duh zawng ni lovin kan mamawh kan lei tur a ni. Kan man thiam em? Kan duh zawng ni lovin kan mamawh hi kan hre tur a ni. En leh ila, duh tawka ei leh insil leh fen kan mamawh ai tam fe kan neih hian keimahni chungah thil kan tisual a ni tih. Chhunzawm leh ila, pawisa heh chi i nih chuan sim nghal rawh, i sim loh chuan chatuan thlengin i tlak chhiat phah ang a ti. Pawisa heh chi i nih chuan sim nghal hmak rawh, i sim loh chuan i thlarau nun thlengin a khawih dawn a ni a ti. Chuvang chuan nupa kar buaina hi sum leh pai kan hman dan dik lohna hi a ni zel a ni. Mitinin pawisa lut leh chhuak chhinchhiah rawh se. Thenkhat chuan hei hi thil tul lovah an ngai na a, thil pawimawh tak a ni. Pawisa hman dan kan thiam hunah chhungkaw buaina tam tak hi a reh ang a ti. In Amen thei em? Chhungkaw buaina tam tak hi pawisa hman dan kan thiam lohna rah zel hi a ni. Tin, pawisa hman dan dik loh hi a pawi em em na chu fate tan an chhia a ni. Fate mithmua pawisa kan hman pur pur hian an chhia rapthlak tak a nia. Chhiar ang aw. Inren dan in thiam lova in pawisa lak luh mil tawka khawsak dan lah in zir in zir duh hek lo. Pawisa neih thuai thuaia duh duh lei in tum ringawt mai. In thil tih dan hi in fate tan chuan an chhia a ni ringawt. Engvang nge? Kan fate mithmuha pawisa kan hmang pur pur hian an lo nula tlangval anga pawisa hman dan an thiam tawh lo. An hnathawh mil khan pawisa an hmang thiam tawh lo va, an tan chuan an chhia a ni. Engati nge in awk lum te an awm leh fo thin kan tih chuan lei bangah lutuk in awk hlum in tam a ni aw. Lei bangah lutuk in awk hlum tam tak an awm nun beidawng nun beidawnna lut a tawpah chuan khawl gala te a in pe tawp mai a ni dik em? Lei ban ngah tawl tuk chuan kha a in zuar tawp mai a ni. Mipa duh tawkin a in mut maw an mu dun a pawisa an hlauh a. Chuvang chuan pawisa hman hi kan fate min hmuhah hian kan fimkhur em em tur a ni. Chu chu buaina tam tak chinfel dan a ni. A pangana chuan nupa kar buaina tam tak chu tawngkam tha lo kan hman fo na hi ni ti. Tawngkam rimtui lo kan ti ang chu. Nupa intih thiam lohna zawngi chhuak rawh, i ekna ngaih veh leh rawh. Enga tinge tawngkam rimtui lo kan hmanna rah zel a ni. Kan hlim lohna chhan tam tak chu tawng kan hman sual vang a ni fo. Pathian thu hian tumah hi mawl tak taka tawnga chhungkua buaina thlena chhungte tilung ngai turin a phal sak lo a ti. Nupa hian tawngkam kan fimkhur a ngai. Nupa inhauh tamna ber pawh tawngkam hi ni. Kan sawi tawh kha. Nu tam tak chuan pasal te, pa ber te thin a rim tawh a ni tih hre chung pawn ka thiam lo a nih chu! An awki an ti pir ta. An pasal te hi an an chhang an vin hlak hlak. Bible khan an ti nge tih kha hmeichhe an hmang deuh nena in zau tak awm ai chuan in chung chhip kil awm a tha zawk a ti. Seven day ho hi maw pa hoi piang thar deuh mai ne kan ni. Seven day seven day nu ho hi maw a piang thar loin tam zawk in ka hria. An thin hi chhe duh fu in ka hria seven day nu ho hi. Pasal ngam deuh tha hin in ka hria. In lo ni ve hme ti lam hi. Seven day nu ho hi pasal ngam deuh tha hin ni aw. Seven day pai kan lo piang thar lutuk nge mawni ka pa tiraw. Seven day nu ho hi maw an thin hi chhe ve hlak hlak thin ania. A chhan chu kan then dawn lo tih an hre chiang tuk chu ang e aw aniang te ka ti. A in ti pawng pawr ve thei em. Kan rawngbawltu ngat phei chu kan then dawn lo ani tih an hre chiang tuk a, mi an ngam ve hlar hlar thei khawp mai. Pastor khum a pawi zawt ila ni ve tho mai thei a. Kan then dawn lo tih hi an hre chiang lutuk a, mi hian vin ve hlak hlak zel a. Kan sawi duh chu nupa kar tam tak buaina hi tawngkam rimtui lo hman. Tawngkam hei dam deuh si maw, mar deuh si. Luruh ring deuh deuh hi tam takah chuanin i an zai dam duh phian. Hei an dawh thei kan ti ang chu. An thinte rim rei lo. Mahse zawi te a mar zet a tawng thin ho hi chu an thinrim rei duh em em mai. Chuvang chuan nupa kar buaina hi khang te te kha a ni. Tawngkam rim tui lo. Mak ka ti em em mai chu nupa inthen nei chhui chhui la cheng sang khat man hi ni ngai lo. A bul hi chhui chhui la tam takah chuan kan han mu tlang a tawraw blanket kan han sin a pa ber lo vawi zo uih deuh hlek a i vawi uih tawh nang pawh ngai ni bik te a tawh ah chuanin ngai ni bik ngai ni bik ani chho ta nupa in then na hi cheng sang khat man tling lo hi tam lutuk ani A bik takin tawngkam hi kan insum a ngai. Nupa chauh pawh a ni lo, kohhran buaina hi tawngkam a ni, tawngkam. Chuvang chuanin mi a thinrim chuan insum rawh. Chuan ka thin a rim viau chuan kan insum tur a ni. Thufing chuan tihian a ziak a, I thin a rim viau chuan vawiza chhiar la, Thu i sawi i tawng dawn a nih chuan maw? I thinrim laia thusawi kha tha lo a ti. Kan thinrim lai thusawi reng reng ka inchhir vek. Chuvang chuan ka thinrim lai taka thu ka sawi dawn chuan vawi za chhiar rawh ti. Chuta i la sawi dawn phet a i la inhriat chuan vawi sang kha chhiar leh rawh ti. Chu chuan enge sawi tum? Thinrim lai chuan thu sawi suh tih nan kan inchhir zel. Chuvang chuan kan thinrim lai chuan thu sawi lo tur, ngawih chuh tur, chu chu mifing tih nan e. Mahse a hun takah erawh chuan thu dik kan sawi tur a ni. Kan man thiam em? A hun takah chuan thu dik kan sawi tur a ni. Naupang tam tak leh pa tam tak chuan inchhungin nuam an ti lo. Hei chu nu ho kha min han chhiarpui to le. Ring deuhin aw nu ho kha. Pastor nu ho khanin chhiar ho dial dial ang aw. Naupang tam tak leh pa tam tak chuan inchhung hi nuam an ti lo. Ina an haw apiangin nu ber chuan a lo an khum loh leh a lo sawisel reng mai si a. Tichuan, thingpui dawrah emaw, nawmchenna hmunah te emaw chawlh hahdamna an zawng ta thin a ni. A dik em? Dik chiah lo nge? Nu tam tak chuan an fate sikul kal bang lo haw a kha. Chupa chuan tirah chuan tirah an tir kual zut zut a. A rawn haw kha, Mami, vawiin i sikul kalna eng nge i zir, engtin nge? ti lovin an lo tir kual zut zut mai ni nu tam tak khan. Tah chuan naupang khan in haw kha an thlalel lo. An man thiam em? An nu te an ngai lo re re. In ka haw leh chuan eng nge aw min tir leng, engtin nge aw min tih leng tih kha a ni. Chutah pa tam tak hnathawk bang an lo haw a, an lo an khum hlak hlak a, pa ho hian nuam an ti lo. Chuai chuan thingpui dawr a, zu dawr a vawm kha nuam an ti mai a ni. Chuvang chuan nu te u, in hriat reng tur chu in pasal hnathawk bang te, in pa sikul kal bang lo haw te i Wal lo welcome tha rawh u. Sap ho chuan an lo kiss thin asin. Eh, an lo chu an lo ti a. In pasal ten a thawk bang kha oh lo kua ula, lo welcome ula, nu i ngei duh ti kha ni tawh mai. Nu tam tak hian thil in hre lo mah mah pasal te tlawn dan. In lo an khum ze khan thil lei khan paih tawh lo. Chuvang chuan nu tam tak tena inhriat tur chu chhungkaw nuam emaw nu te an pawimawh a ni aw. Pasal te rilruha em em lai nu ten e pa a a tha leh vek mai ang. Lungngai suh kan van duai rei bik lo ang. An tih chuan maw kan dam vek mai sin. Tak tak. Ai ai upa neih pawi lehlam zawng chuan tha ka ti khawp mai a. Kan nui kei ai kum ngan upa min duat khawp a. Ka rilrun hah tak tak hian ka nu hian min hnem thiam khawp a. E a la tha leh vek mai ang. Han tih chuan kan dam leh vek mai. Chuti a nih loh a, kha ka i ti kher kher a nih kha, ti tawh suh ka ti ka ti mai nia. I chawh lutuk. Nu tam tak hi maw kha kha an fail thin. Teng tur an lo. Pasal te rilru hah lai chuan nui sangin maw kawm tur. A chang phei chuan lem rawh u. In pasal te rilru hah lai chuan maw in nulat laia in ti nulat lai chuan kha an kut kan vawn ringawt mai kan khi vur vur a. Khatiang deuh khan pasal te rilru hah lai chuan nu te hian nupui te hian kan rilru chhawk zangkhaina tur hi an ngaihtuah tur a ni. Chu chu buaina chin felna atana tha em em mai a ni. Hma lam nu pahnih hi tih an tum nghal niin ka hria. An lo khi vur vur mai a, tih an tum nghal niin ka hria. Pasal te rilru hah lai chuan kha ka tih vat vat tur. Fate rilru hah em em lai paw'n nu te nui hmel hi rangkhat chakain a hlu zawk a ni tih. Nu te nui hmel hi maw rangkhat chakain a hlu zawk a ni tih. Nu leh pa ten khawvel mite tih anga an an buan buan a, an au vak vak hian Pathian chuan khawvel mite zingah dahin a fate a chhiar thei lo ti tawp mai. Chuvang chuan tawngkam i fimkhur ang u, Kohhranah pawh a ni vek. Inchhungkura tawngkam thlah dah hi Kohhranah hian an seng lut zel a ni. En leh ila, nupa nupa leh chhungkaw buaina tam tak bul chu intihhranna rilru hi a ni tih. Intihhranna maw? I pasal phone i khawih thei tawh loh chuan a buaithlak ngawt tawh ang tiraw? I pasal phone a in lock tlat chuan ehe kei tu awm viau tawng a ler tawh tihna a nia. Intihhranna rilru hi nupa kar chhungkaw buaina a ni. Chhiar ang aw. Intihhranna chhete pawh chhungkaw awmtir phaltu chuan an chhungkaw cheng ve turin Setana a ko lut tihna a ni tih. Intihhranna rilru hi kan pu tur a ni lo. An fate pawhin thu ho te tea inhnial duhna rilru an lo nei mai thin a ni tih. Nupa kara intihhranna rilru awm hian a buai lo thei lo a ni. Pawisa te tam tak chuan nupa ten an nei hrang thin a ni aw. Rapthlak lutuk. Nupa pawisa nei hrang hi chu maw eh an nupa chu a hrisel lo ngawt ang. Ka unau te u, hun eng emaw chen chu in awm hrang ta, awm hrang tawh lo ula a tha ngawt mai. In pahnih khan in thu kha duh lutuk tawh lo ve ve ula, hnu leh dawn chungin in in ngaihdan kal tlangpui tuma thil eng emaw ruahman fo te kha aw siam sim sim a tha. Thu duh lutuk hi nupa kar buaina a ni. Mipa tam tak lah hetain kan fail. Nang ni mai chhia te te. Mipa in kan tih chu kan tih a ni mai. Hmeichhe thu pakhat mah tel lo te kan ti. Mizo zingan kan tam hi maw. Hmeichhia eng atan mah ngai lo, ka thu thu, ka hla hla, nangni hmeichhia thu pakhat mah tel lo tih hi chhungkaw buaina a ni. Intihhranna rilru hi kan kan siam tur a ni lo. Hna kan thawh dawn pawn kan nupui kan fanau te hi kan hrilh dap tur a ni. Hei hi nu i thawk ila a tha ngem? Kan nupui ten an duh lo pawn thu tha a nih chuan kan kan ti tlang tur a ni. Kan man thiam em? Thil tha ni reng si kan nupuite ngam lo lutuk avanga tih lo pawh a tha chuang miah lo a. Mahse kan nupuite kan hrilh phawt anga thil tha chu kan ti tlang tur a ni. Mipa kan ni, thu fix thlatu tur kan ni. Kan man thiam dawrh aw. Chu chu nupa kar buaina chinfel dan hrem em mai a nia. Intihhranna rilru leh inpumkhatna tichhe thei hi kan dang bet tlat tur a ni tih. Intihhranna rilru i chhiar ang aw. Nu leh pa ten inpumkhatna chhungkua an vawn tlat a, Krista nun chu chhungkaw awptu leh kaihruaitu a hmanga intihhranna te an dan bet tlat chuan chhungkua inhmangaihna leh inpumkhatna an vawng tlat a, chhungkua inhmangaihna leh inpumkhatna in ro a rel ang a. Tin nu leh pa te leh naupang te chuan Thlarau Thianghlim thil thlawn pek chu an dawng bawk ang. Hallelujah. Hei Kristian chhungkua mi vek kha nia, phek number hi a chunga mi ho khan eng a inzawm thla vek a maw? Intihhranna rilru kan dan beh phawt chuan naupang thlengin malsawmna an dawng dawn. Nupa kara intihhranna rilru tuna kan chhiar zawh tak ang khan hun tam tak nupa ni si mu dun tawh lo hi Satena na thaw a ni. Hei hi Kohhran Revival ka tlawh ve naah hian ka tawng ta zauh zauh mai a, nupa ni si, nupa nun hmang thei tawh lo hian tam khawp mai. Fate vanga la innei ve mai mai hian lo awm nuk mai a. Hei hi sual lian tak a ni. Chutah chuan tunge bul tan zawk ang? Nu te u bul tan hmasa rawh u. Kan man thiam em? Nupa mun mu dun thei tawh lo hi maw a rapthlak lutuk. Satena an chungah a lal tawh tihna a ni. Chuvang chuan nupa chu mu dun tur kan ni. Nupa mu dun thei tawh lo, aw, sex hmang dun thei tawh lo hi an inkarah Satena a tla zep tawh tihna a ni. Thil dang a lo ngai lo ula maw? Pathian a phal lo reng reng. Enti khawp pawn pulpit rawngbâwl ngai thawk ṭhin mah sela, nupa nun hmang ngai tawh lo Lalpan a hmang thei lo reng reng. An nupa inkara inngaidam thei lo chuan thlarau thil awmpuiin an chang lo hrim hrim. Aw le, sawi tur a tam. A pasarihnaah chuan nupa kar thuruk hi midang hnenah kan hrilh tur a ni lo tih. Thuruk hi nupa hian kan nei vek tak tak a sawi chuan. Thuruk tih lemaw nge sawi chhuah lo tur hi. Mahse nupa tam tak chuan hei kan theihnghilh thin a, chhiar ang aw. Chhungkaw tin hian nunna thu nunna thuruk vawn up tlat tur kan nei theuh a, chutah chuan tumah an tel ve thiang lo. Nupa chu engkimah an in an an in ta neih fai vek tur a ni, an in ta neih fai vek tur a ni. Nupui chuan a pasal hrilh ngam loh thuruk midang a hrilh ngam tho si eng engmah a nei tur a ni lo va, a ti. Chiang kelh kawl em tawh? Pasal pawhin a nupui hriatthiam loh midang hriatthiam thil a nei tur a ni bawk lo. Mahse mi tam tak chuan, Thiani, nangmah chauh hi ka thian tha i nih vang ka ring lutuk che a, kan pa chanchin kan hrilh ang chaw Chutah chuan a thiannu khan enge ti ve le? Ka rin ang lo mai thiannu, ka thiante saw maw, an mak khawp mai a, nang i ni bawk a, kan hrilh ang chaw, tumah nen sawi saw A tawpah chuan nupa boruak a chhe vek mai. Nupa chhungkaw thu hi midang hnena hrilh lo tur hi kan nei vek. Chutah chuan tumai kan hrilh tur a ni lo. Kan sawi chhuah, sawi chhuah ngam lo thuruk pawh kan nei tur a ni lo. Kan man thiam em? Nu, pa kan ni ta. Ka nupui hrilh ngam loh thuruk ka nei tur a ni lo. Thil ka lo tihsual pawn ka nupui ka hrilh hmasa ber tur a ni. Tah chuan ngaihdam ka dil tur a ni. Kan man thiam tawh. Ka nupui ka hrilh ngam si lo, ka thiante ka hrilh chuan a buai vek tawh a ni mai. I pasal i hrilh ngam lo kha thuruk i nei tur a ni lo. I pasal hrilh rawh, in buai pawn buai mai rawh u. Rei in buai lo ang. Chu chu nupa kar buaina lian tak thlen tu a ni. Zawlnei hian lo ziak chip chiar em em mai a. Thenrual tha leh leina te chu nei theuh mah ila chhungkaw nun chhungrilah tak tak chuan an inrawlh tur a ni lo. Mahni chhungkua theuhah thu neih thuneihna leh neitu nihna kan nei theuh a, chu chu hahdam tak leh zalen takin kan hmang tur a ni a ti. Midang leina hnai hnenah khan kan hrilh tur a ni lo reng. Chu chu zawlneiin min zirtir dan a ni. A phek number hei ka lo dah lo palh a, a chunga mi khan a inzui thla zel ang aw, a chunga number a awm chuan. A pariatna, nupa kara buaina tam tak chinfel dan pawimawh em em mai han sawi leh ka duh a. Kan inngaihzawn lai chuanin thal vek charah pawh kan inkuah hlu hlu a. Kan inkham a, kan inpawm a tiraw. Kum khat chhung hi chu Kan inzut hleu hleu hi ni ringawt in ka hria. A tua te pawh hi Bible pawh khan a lo sawi a, nupui neih hlim chu ral do kha phal mi lo kum khat chhung kha. Ka nu nen ka inneih hlim hian ka pu in rawngbâwl turin ka nanah min sawm a, a fuh lo khawp mai a, thla khat bak kan la innei si lo a. Kar hnih crusade kan vawn e, kan tui dal lutuk a, kar khat kan rawn belh leh chu kan lunghel leng lutuk a, a zat ve i kan nu a zat ve rawngbawl kha ni ringawt mai a, a tih chi loh zia chu Bible hian a lo phal lo hi lo dik lutuk a, inneih kum hi chu kan hlim a ni. Kan sawi duh chu ka inneih kumah hi chuan tumah hi ka intithiam lo vak lem lo, mahse kum a han vawi a, Kan dik lohna, kan fel lohna kan inhre ta, ka inphawrh chhuak ta, ka inhre chiang ta telh telh ta a ni. Nang pa ka lo nei kher kher hi chu kha pa ka lo nei zawk ila aw nu ho in ching khawp mai. Ka nu lat lai chu naw kha pa ka lo nei zawk ila ka ti fuh zawk tur. I hmel en aiin i sual zek chu le. Kan tlin lohna lai, kan dik lohna lai kan inhmuh chhuah khan nang ka lo nei kher kher hi chu aw tih hi kan hmang thin. Hei hi hman miah lo tur. Kan tlin lohna lai inzawn chhuah sak fo lovin kan nungchang dawmna lai ka inzawn sak zawk tur a ni tih. Ka nupui tlin lohna ka hre ta a. Ka pasal tih kher kher na te ka hre ta a ni. Mipa ti kher kher te kan tam ve viau a ni aw. Mipa ti kher kher si tek deuh mai. Bazar na. Pawisa hman pawh ziak thlap thlap in awm ve no mipa hi. Ti kher kher in tam ve viau ania. An tlangval lai ang kha lo ni ta si lo, an lo ti kher kher sia tawpah chuan nupa a inhau buai thin a. Zawlnei chuan ti hian a ti a, Kan inneih ni atang hian i nupui history zawng zawng kha i keu theih chhung zawng a keu chhuak la ti. Nuthlawi a lo nih tawh chuan tunge an pa engtin nge hun lo hman tawh chhiar chhuak tap la. Chuan i pasal pawh kha pathlawi ni leh tunge an nu engtin nge hi a history maw zu heh pa nem enge niam ti kha keu chhuak dap la. A tlin lohna zawng zawng a keu chhuak dap la, khup la, keu chhuak leh tawh su ti. Nupa kar buaina hi kan hun kal tawh history kan sawi chhuah leh vang kan buai zel. Kan man thiam em? Chik chik rawh u, hun kal tawh, thil tangkai tawh lo sawi hi kan ching lutuk a, nupa kan buai tha zel a ni. Chuvang chuan nupa kar buaina hi chinfel dan tha ber chu kan tlin lohna lai kan hriat chhuak a sawi nawn tawh loh tur, khup bo hmak tur. KS pawh lo ni tawh rawh se, a hun hmasa lam kha i kiau chhuak thiang tawh lo reng reng. Keini chu kan kiau chhuak thin. Chutiang bawkin Kohhran chhungah pawh hmana i chunga thil tha lo a tia kha i hre chhuak leh thin a, beih leh leh i tum thin kha kha buai tulh tulh na a ni. Hun kal tawh kan lo intih thinrim i sawi chhuak tawh tur kan ni lo, kan man thiam em? Hun kal tawh a inbuaina he Kohhran pawn buai neuh neuh na in lo nei tawh ang. In sawi chhuak thiang tawh lo, in sawi chhuah leh chuan in buai tha leh a ni mai. Nang pawh i ngei ni bik a tan nghal ang a. Chuvang chuan zainah hian hun kal tawh buaina zawng zawng hi sawi tawh loh tur a ni. Chu lo chuan in buai telh telh ang a chhan chu mihring an famkim tumah kan awm lo. Pastor te pawimawh Thu nge tawng thei fe fe kan tam a nia. Evangelist te pawh hi maw. Chuvang chuanin i sawi sawi tawh lo tur. Kan man thiam em? Hun kal tawh ka intih thinrim te ka sawi buai tawh lo tur. Hmalam kan thlir anga Kohhran inremna tha ber chu rawngbâwl hi a ni. Rawng an bâwl tawh u, Kohhran hi maw ka inrem lo thei lo reng reng. Rawng kan bawl lo vang kan sawi kan sawi kan sawi kan rel phar tep tawh ni hi tir. Inrelna avanga phar thei na ka inrel phar nasa tawh man ka ring a. A lang chhuak vek tawng chu. Chuvang chuan Kohhran hi inrem taka awm kan duh chuan rawng i bawl ang u. Rawng bawl lo Kohhran reng reng chu an buai lo thei lo. Satan an chungah ro a rel tlat. In buai ngei ngei ni mai rawng in bawl loh chuan. Harsatna leh buaina a lo thlen hian kan sawi tak ang nang ka lo nei kher kher hi chaw tih loh tur. Harsatna leh buaina lo thlen hian nupa hi lungrual takin kan do dun tur a ni. A man thiam em? Eng harsatna pawh lo thleng rawh se nupa kan nih nei tan a lang tur a ni. Aw, kha pa ka lo nei lo maw, doctor a ni zawk sia tih miah loh tur. Eng harsatna pawh lo thleng rawh se nupa in kan do dun tur a ni. Chu chu kan hre reng dawn a nia. Harsatna hi kan sawi ang kan chhiar vek tawh lo ang, lungrual takin kan do dun ang a. Chutah chuan he lei anchhe dawng khawvel pawh hi vanramah a chang thin a ni ti. Hallelujah. Nupa in a maw harsatna kan han do dun hian maw kan hlim teh mai nia. Ka sawi kha kumin chu harsatna hi kan do dun nasa khawp mai kan nupa hian, mahse kan hlim veng vek asin. Harsatna do dun hi maw hlim hi a nuam lutuk. Kai kan hlim veng veng mai. Malsawmna kan dawn ai mah khanin harsatna kan to a kan do dun hi nuam zawk em aw tih tur a ni. Chuvang chu nupa hi kan tangrual tur a ni. Hei kan pastor te nupa hi ka fak khawp mai a. An tang rual viau in ka hria. Engkim engkim ah sawi tur a tam. Nupa kar buaina chinfel dan tha ber hian tawp kan khar ange. Nupa chungchangah chuan nupuite thinlung chu pasalte thil tihsual palh leh rilru hah phum bona thlan ni sela. Nupuite thinlung chu engmaw pasalte thil tihsual palh kha phum bona thlan ni rawh se. Thlan a mi kan phum reng rengin zu in heh zu heh pa pawh hian zu in leh thei em? In thei tawh lo, an thi an bo hmak. Chu chuan enge sawi tum? I pasal thil tihsual palh a lo a lo ler palh a maw? Maw? A lo ler palh emaw thil a lo tisualna kha i thinlungah i phum bo anga i sawi nawn tawh tur a ni lo. A lo ler tawhna zawk kha i sawi leh vaih chuan in buai leh a ni mai. Sawi nawn tawh tur a ni lo, phum bo tur. Chutiang bawk chuan pasalte thinlung pawh nupuite rilru hah leh tihsual palte phum bona thlan ni rawh se a ti. Hetianga kan awm hunah nupa kan lo hlim leh ang a, buaina tam tak chin fel a ni leh ang. Nupa chauh pawh a ni lo, kohhranah kan seng zel tur a ni. Ka rawngbawlpui, ka kohhranpui, ka upapui thil tihsual kha ka thinlung i thlanah ka hmang tur a ni. Phawrh chhuah tur a ni tawh lo reng reng. Chu chu kan hre reng dawn e. Awle, chhunzawm leh ila a pakuana tam kan sawm thleng niin ka hria ka dah a rei tawh lo ang. Buaina tam tak a ka inhnuh luhna chhan chu kan tih tur kan tih loh vang hian buaina kan lut thin a ni. Chu chu ti chiang em em tu chu Zona kha a ni a. Kan en chuan Zona bung khat chang khat chang hniah chuan Thola Nineveh khua khawpui ropui takah chuan kal la, a chung thu tlangau pui rawh, an sualna te chu ka hma a lo thleng chho ta si a, a ti. Nineveh khawpui sual an sim vaih chuan Pathian khan a hrem dawn ta si lo a. Zona hi a mawh lem lo ka ti lehlam zawng tak chuan Nineveh khawpui kha kan hriat tho angin Assuria khawpui a nia. Assuria an ti duh dah em em a tunlai tawngkam haw ila meiten min ti duh dah lutuk ang velin mai kan man thiam em? Assuria in Israel kha ti duh dah em em a chuti laia sual simna an nei theihna tura va tlangau chu keini pawh ni kan tih thei rem ka pahming. Enge rilru dik tak an phawrh thin teh. A thei lo ang a ti kha. A demawm bik loh zawn a hi maw. An mahni ti duh dah tu an pian thar kha chu hlau ve ni. A hlau ve thei lo. Chuvang chuanin Pathianin ti tura phut a kha a ti thei ta lo a ni. Tersis lawnga chuang ta daih mai a ni. A mawh lo lehlam zawng tak chuan aw amah erawh chu Lalpan ti turin a phut tlat. Hetah hian Pathian hi maw keini rilru put ang lekin a pu lo a ni tih a van chiang em tawh rawh. Keini chuan min dotu, min ti duhdahtu te hi nasa takin that ve la kan duh. Mahse chu chu Pathian thinlung a ni ve si lo. A mak a ni tawh rawh. Kan Pathian chu a ka pe hmangaihna a ni tlat. Zuna hian Nineveh khuai chhe vek se a duh, mahse Pathian chuan chutiang chuan a rilru pu miah si lo. An sualte sim se, in lam let se duh tlat mai a ni. A fate ti duh dahtute chu Pathian pawn nuai bo vek mai ang hmiang. Mahse a fate ti duh dahtu kha nuai bo mai a la phal lo. An sual simna hun tha Lalpan a la pe a ni. A mak tiraw? Tah chuan a kal duh lo a, Tarsis lawngah chuang a, Tarsis lawngah chuang a, thlipui leh ruahpuiin a nuai ta. Amah a vang a ni tih kha a inhre chiang lutuk a ni. Tho ta che, nang pa kha! I Pathian au ve ta che! Kan boral mai dawn hi le, an ti. Tah chuan Jona chu lo harh ta. Entinge a tih kha? Amah a vang a thil thleng a ni tih a hria a, chhiar ang le. Tin a ti ang, Tin, ani chuan an hnenah, Min la kang ula, tuifinriatah hian mi theh chhuak rawh u. Tichuan tuifinriat hi in tan a phone tawh lo vang, keimah avangin in chungah he thlipui nasa tak hi a tleh a ni tih ka hre si a. Keimah avangin he thlipui hi nasa tak hi a lo thleng a, min la kang ula, min paih chhuak rawh u a ti. Hallelujah. Chu chu ni ringtu nun chu. Keimah avanga kohhran a buai chuan keimah avang a ni tiin sual thupa kan chawi ngam tur a ni. Kan nupa karah keimah avang ka buai chuan kan buai chuan keimah avang a ni kan ti ngam tur a ni. Kan man thiam em? Chu chu buaina chinfel dan tha ber a ni. Keimah avang a nih phawt chuan keimah avang a ni kan ti ngam a. Kan tih ngam hun hunah buaina chinfel dan tha ber a ni. Chuting i tih chuan minute nga pawh ni lo kohhran buaina hi minute khat pawh ni lo second rei lo te a fel thei. A kum tel buaina hi minute nih khat lekah keimah vang a ni kan tih theih hunah chuan buaina hi a fel dawn a ni. Chuvang chuan keimah avang a ni i tih ngam hunah chiah buaina a fel ang. Eng ang buaina pawh ni rawh se. A tawp berah chuan hei hian tawp kan khar dawn a ni. Engatinge buaina na meng lo kan tawh thin kan tih chuan kan awm lohna tura kan awm thin vang a ni. Abraham Lincoln-a chuan ti hian a lo ziak a, Pathian hi ka lamah a tang em tih ka ngai pawimawh lo. Pathian awmna lamah hmuh turin ka awm em tih hi ka beisei leh tawngtaina ber chu a ni e ti tawp mai a ni. Abraham Lincoln-a kha midum ho maw? Midum mihang ho zalenna petu kha a ni a. A ropui em em a. He pa chanchin hi chhiar nuam ka ti a. Ka va kal ve pawh khan ama lim bul an thla ka la ve ngat. Ka ngaisang lutuk a Abraham Lincoln-a kha. Abraham Lincoln-a chuan a buaipui ber chu Pathian hmuh theihah, Pathian Pathian hmuh phakah ka awm em ka awm lo em tih ka buaina a ni tih. Engatinge buaina kan tawh thin kan tih chuan Pathian awm theih lohnaah kan awm thin vang a ni. Kan awmna turah kan awm lova, kan awm lohna turah kan awm thin vang a ni. Kan hre reng tur chu khawvel tawp dawnah kan cheng tawh a. Thupuanah khan engtinge kan kan hmuh kha? Kohhran hnena thlarau in thu sawi hi engtinge te kha beng nei chuan hre rawh se a tih hi tun hun hi a ni. Church Board Committee ina rawngbawlna, crusade te, revival te an pass re re hi Thlarau Thianghlim remruat vek a ni. In hma ding i tlawm hle mah ila Thlarau min tirh ka nia. Zan khatna Thlarau khawihna la chang lo mah la tawp thleng lo lo kal rawh i i chang ngei ngei ang. Chu tak chu lawm beng nei chuan hre rawh se tih kan man thiam em? Kohhranin a rem a ruat rawngbawlna reng reng hi i mi nge i mi mal ngaihdanin kalpui reng reng suh. Zan khat thu kan sawi a, thlarau khawiin ila dawng lo a ni maithei. Mahse a tawp thlengin kal rawh, thlarau khawihna i dawn lo a lek a, a chhan chu Pathian thu tiam a ni. Church Board Committee ina a pass tawh reng reng chu thlarau a che lo thei lo. Chuvang chuan beng nei chuan hre rawh se tih kha hei hi ni. Min en anga ka tlawm viau ang a ti kem. Pastor Biakchhawna te, Pastor Muansanga te ka ni lo, Pastor Thlenga te pawh ka ni hek lo. Mahse Kohhranin a pa thlap ka nih vangin thlarau tir ka ni. Chuvang chuan beng nei chuan hre rawh se ti. I lo i lo in ti luh lul palh hlo ang e. Thlarau na kal kan palh ang che. Zan khata i hmuh lo pawn hmun khat khata i hmu ngei ngei ang. Lal Davida hian buaina namen lo a tawk a. Hei kan chang thlan khan a tawp kan khar dawn a ni. Kan chang thlan khan. A ui re a tual a that a. Thi tlak ka ni. A buai ta. Uire pa, tual that pa a ni. Engvang nge heti taka buaina a tawh? Samuela pahnihin a bung 11 chang khat ah, Tin a tih hi ni a, kum a lo vei a, Lalte in do tura an chhuah thin lai hun chuan Davida'n Joab-a chu tir a, a mite leh Israel mi zawng zawng te nen Tin Amona thlah te chu an ti boral a, Rabah khua an hual a, Davida erawh chu Jerusalem-ah a awm a. Ka duh lai tak chu Davida erawh chu Jerusalem ah awm a tih hi ni. Lalo indona kal nge nge na turah khan Davida hi a kal ta tlat lo. A sipai rinawm u Job Joab-a kha tir ta a ni. An va hneh tho. Mahse lal ho tel nge nge na turah a tel loh avangin buaina a tawk ta a ni. Eng buaina nge? A ui re a, tual a that bawk a. A awmna tur indona a kal se chuan Lal Davida a ui re dawn hauh lo. Uria pawh a that dawn hauh lo. Engatinge buaina kan tawh thin kan tih chuan kan awmna tura kan awm loh thin vang a ni. In chik rawh u, a ni zel a ni. Mahse Davida hi a ropui ka ti a. Thil a tihsual hian amah a inpawm ngam, ka dik lo a ni, a inti ngam. Keini chu kan dik loh chung chung pawn kan inzek tlat mai. Amah avang khan lam, amah avang khan lam kan ti tlat. Chhuan lam kan siam. Keimahni chuan keimahni vang, keimah vang a ni kan ti tur a ni. Davida hian eng nge tih chhiar ang aw. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a ui rehsan tu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hleih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a, in a thawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Davida hian a buaina hi Pathian hnenah chauh chinfelna awm a ni tih a hria a. Kei atan erawh zawng engtin nge tih kha Pathian neih hi a tha a ni tih Hallelujah. Davida hian a buaina hi mihringah chinfelna awm lo a ni tih a hria. Pathianah chiah chinfelna awm a ni tih a hria. Kei atan erawh zawng Pathian neih hi a tha a ni tih. Eng buaina ngei lo tawh ve. Lalpa bel rawh. Lalpa'n a chinfel sak dawn che. Lalpa hnenah a buaina hi a awm, kan buaina chinfelna hi a awm vek. A bu ang thlapin a awm. Mihringina a chinfelna tur kan ngaihtuah thiam tawh lo hnuah pawh Lalpa chuan kawng sang tam tak a nei a ni. Hallelujah. Hetah hian ka lo dah ta lo a. Lal Davida tawngtai nei ropui ka ti lutuk a. Enge a thil tih sual avanga hremna kha a hlau lo va, a tawngtai a thlakhlelh ber chu ui re nun leh kha duh tawh lo va, tual thah nun leh kha duh tawh lo va, Lalpa i thlarau min laksak suh la, i chhandamna hlimna kha min pe leh la, keimah thinlung thianghlim tak min pe leh rawh a ti. Hallelujah! Chutianga thinlung thianghlim i dil chuan Lalpan a pe ang che. Kan buaina zawng zawng hi Pathian hnenah chiah chinfelna awm a ni. I mihringpui hnenah i va tlan luh chuan i buai telh telh ang. Kha i tlanna kha buaina a lo nei ve leh ang a, buai telh telh na a ni. Chuvang chuan nupa kar buaina pawh ni rawh se, kohhran chhung buaina pawh ni rawh se, eng ang buaina pawh ni rawh se, Pathianah i tlan lut ang u. Chutah chuan a chinfelna a awm vek a ni. Chu chu zaihna kan zir theih tawk ni sela, a thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.